He khawvela a hming pu tura a thisena lei kan thil tih ang zela min leitu ropui leh ropui loh tarlana tura a lei taksa Kohhran hote Zaina Biakinn thianghlima lo kal zawng zawng te leh simtu duhawm tak tak lo kal te Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Hei zanah hian simtu duhawm tak tak kan nei a, Republic lam atangin kan nu ho te leh thalai ho te leh kan pa ho te tlangval vala sai lo a pa te tin Chaltlang Lili veng lam atangin kan unau te tin Am veng lam atangin kan unau te leh Hun thar veng lam atanga kan unau te tin Mission Vengthlang Kohhran lama kan unau te leh I veng hran hran ami te pawh kan ni anga tia kan hmuh theih chinah chuan ni mai a, model veng lam atang te, tin heng lai veng thenawm atang te in zainah simtu duhawm tak tak hmel kan hmu a, i zan thum kan inkhawmna kan crusade na ni ta a, kan la indin tir miah lo a, zanin chu han indin tir ve reng reng ila thleng kan hria a. Kohhran hote pawn chibai kan buk duh cheu anga inkhawm ban lamah te pawh he Jubilee Kohhran a lawi ni lo tin hei kan sawi hmaih lek lek chu langsar em em si a, din thar lehna team lama kan rawngbawlpui te Tlangval Ramchuan leh Tlangval Muanpuia Ramhlun North leh Chaltlang Kohhran atangin an rawn inkhawm a, kan lawm tak meuh meuh va. Tichuan, he Jubilee Kohhrana lawi ni lo, i zanina he Crusade chhim tura rawn inkhawm zawng zawng te khawngaih takin kan awm hmun atangin in ding lawk teh ang. Lawm awm e. Lalpa Isua Krista hming chibai kan buk nawn leh cheu a ni. Zanain Pathian thu ngaihtuah ho ila kan tih chu ni zan kha ka inthlahrung deuh a, ka duh aiin ka tui a, ka sawi rei a. Zanin chu rei deuh lo deuh hlek zan turah te pawh kan ngai a Pathian in rem a tih chuan. Zanin Pathian thu ngaihtuah ho ila kan tih chu chhandam taksa hlutna ti ni dawn a. Pathian thu thianghlim te siara kan ngaihthlak zawh hnuah tawngtai turin model veng lam atanga an chhimtu neih te zinga mi kan tual upa upa tual upa muan awm a tawngtai turin kan sawm dawn nia. Pathian thu thianghlim te siarin lo ngaithlang u. Chronicles pahnihna bung sarih. Chang 14 leh 15 Chronicles pahnihna bung sarih chang 14 leh 15 Ka hming pu ka mite chuan inngaitlawm an tawng trai a, min zawna an awm dan sual te an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla anga, an sual te ka ngaidam anga, an ram chu ka ti dam leh ang. He hmuna tawngtaina ah hian ka mit ka len anga ka beng ka chhi ang. Chanchin tha Mathaia ziak bunga chang 13 atangin 16 Mathaia bunga chang 13 atanga 16 chi leh eng. Lei chi in ni e, nimahsela chi hi a dak tawh chuan engin nge an ti al leh ang? Chuta chinah chuan paih chhuah mihring te rah mai mai chauhah lo chuan eng atan mah tlak tlai lo. Khawvel eng in ni e, tlang chhipa khaw awm chu thu ruk thei ni lo. Mi inkhawn var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo, a dahna an dah zawk thin. Tichuan inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se. Chutichuan in thil tih that te an hmu anga. In Pa vana mi an chawimawi thei ang. Rome khua mite hna tirhkoh pawl lehkha thawn bung 12 chang khat leh chang hnih. Rome bung 12 chang khat leh chang hnih. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawnga tha leh lawm tlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bung khat chang 11 leh 12 Efesi bung khat chang 11 leh 12 Ama duhzawnga remruat ang zela thil engkim titu tum anga ruat lawk ni tawhin amahah bawk chuan a ro tura siam kan ni. Keini Krista lo beisei hmasa tawh te hi a ropui fakna kan lo nihna turin Hebrai hnena lehkhathawn bung sawm Hebrai bung sawm Chang li atangin chang sawm thlengin Hebrai bung sawm chang li atangin chang sawm Bawngpa te leh kel te thisen chuan sual te tibo thei rual a ni si lo. Chutichuan khawvela luh laiin inthawina leh thil hlan i duh lova ka tan taksa mi buatsaih sak zawk a. Halral a pumpeknaah te leh sual tana inthawinaah te chuan hlawmna reng i nei lo. Chu velah chuan keiin, Aw Pathian, ngai teh, lehkhabu zialah chuan ka thu ziak a ni a, i duhzawng ti turin ka lo kal e, ka ti a, a ti a. A chhakah hian inthawina te, thil hlan te, halral a pumpekna te, sual tana inthawina te i duh lo va, chungah chuan lawmna i nei hek lo, a ti a. Chungte chu dan thu anga hlan a ni a. Chu velah chuan, Ngai teh, i duhzawng ti turin ka lo kal e, a lo ti ta a. A pahnihna hi a tundin theihna turin a hmasa chu a la bo ta a ni. Chumi duhzawng chuan Isua Krista taksa vawi khata hlan nghal vang khan tih thianghlimin kan awm ta. Thu thianghlim kan chhiar te, Lalpan mal min sawm che rawh se. Chhandam taksa hlutna tih thupui hmangin Pathian chu ka inpawl ho dawn a ni a. Vawinia hian engtin nge ram kan lak ang? Engtin nge Lalpa ram hi a zauh zel ang? Vawiina sualina man beh mek kan unaute Lalpa hnen lamah engtin kan hruai ang kan tih chuan a hmanrua tur chu hmanraw hran a awm lo a, he taksa hi ni tlat a ni. Lalpa chu fanawn rawh se. He taksa hi a hmanrua awm chhun chu a ni a, he taksa hi ram lakna tur hmanraw awm chhun chu a ni a. Vawinia pawh hian mi hlate hip khawm nan thil chi hrang hrang kan han ti a, a tha vek a, a tha lo pawh ka ti lo a, kan rilru kan senna ah a ropui, kan thahnem ngaihna ah a ropui ka ti. Amaherawh chu Pathian ram la tur chuan Hmanraw hran pa lo ngai lo a, taksa hi a lo tawk reng a lo ni. Tih vawinia ka thinlung a min hnawh tut tut tu chu ni a, ka inbuatsaih lai pawhin. Chuvangin he taksa hmang hian Lalpa ram, Pathian ram kan la zau zel ang a, sual ram kan thiat dawn tlat a ni. Chuvangin ram lakna turin thil dang hmanraw dang kan mamawh lo a, Mizoram hian Thiamna pawh kan mamawhin ka hre tawh lo a, sanna pawh kan mamawhin ka hre tawh lo a, bungraw tha pawh kan mamawhin ka hre tawh lo a, kan nei zel ang changkanna leh hmasawnna ina a ken thil erawh chu ka neih loh tur pawh a ni lo ve. Mahse Lalpa ram lakna tur erawh chu he taksa chauh hi ni tlat a ni. Taksa chauh a ni. Chuvangin Pathian ram zauhna tur hian taksa lo hi chu Lalpan hmanraw dang a nei chuang lo a. Thil dang hi engmah awm lo mahsela taksa awm chuan ram a la thei em em a ni. Chuvangin engati nge Pathian hian min chhandam a, a thisenin min lei a, a thisena min lei tawh hnuah ber te chuan vanram kan kal theih? tawh ber te chuan min tihhlum hmak hmak mai awm hi ni a. Min han tihhlum hmak hmak mai awm hi ni a. E aw, ani chu thi mah se ka thisenin ka lei tawh a, vanram a kal thei tawh, tihlum mai teh ang. Min tih awm hi ni a. Engatinge min tihlum loh kan tih chuan, engatinge khawvelah min la dah kan tih chuan, he taksa engate la dah kan tih chuan, a chhandam te engatinge khawvelah min dah kan tih chuan, He taksa hmang hian a ram zo a duh tlat a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Duh lo chu ni se Uda unau dak i pian thar vel han i thi nghal ang. A duh avang chauhin he taksa hi Pathianin a ram zoh nan a duh avang chauhin a chhandam taksa te hi he leiah hian a dah a ni. Chuvangin engvaia min tih boral loh kan tih chuan, chhandam te engate min tih boral mai loh kan tih chuan he khawvela a ram lakna tur hmanrua atan a ni a. Chu tak chu nia, vawinia pawh hian theih ang ang hian, Mi hla te rawn inkhawm ve sela, biak inhuang chhungah hian rawn dai lut ve sela kan tih thahnem kan han ngai viau a. Mahse kan thahnem ngaihdanah hian a thahnem ngaihdan dik a ni em aw tih hi ngaihtuah ngun a ngaiin ka hria. Kan thahnem ngaihna a tha lo ni lovin Bible-a Pathian ram lak dan tur kalphung leh kan tih dana hi, kan chin than mek dana hi a inmil lo deuh em aw tih rum rum thei nia kan ram chu. Chuvangin ngaihtuah ngun a ngai khawp mai. Chuvangin Efesi ah chuan ti hian a rawn ti ta a, Tirhkoh Paula chuan ti hian a ti, Efesi khua mite a thawnah chuan, Keini Krista lo beisei hmasa tawh te hi a ropui fakna ni turin a ti ngat a, a ropui fakna kan nihna turin min chhandam a ni, an ti ngat a. Engatinge Lalpan min chhandam a, a chhandam taksa hi tah hi leh hian a dah kan tih chuan a ropui fakna tur a ti. Ropui fakna, fakna hlawm a ti tawp, fakna a ti. Fakna tih awmzia chu he chhandam tawh che zia leh nungchang hi fakna hlawm a ni tawp mai a ni. Ropui tak a ni. Fakna tih awmzia chu hetah pawhin ka sawi tawh em aw ka hre lo a, kan ngaihtuah let a vawiin chu ka sawi tawh em aw he thu hi ka ti a, ka ngaihtuah let nauh nauh a, hre chiang chiah lo a, thu hi kan sawi kan sawi hnem ve tawh ni sia, khawi kohhranah khan eng ber nge kan sawi aw tih hriat tawh bawk si lo a. Pathian ropui fakna tih awmzia chu hei fakna hlawm tur a ni, hei hi. Fakna tih awmzia chu hei TV ah pawh fakna kan en ta a, fakna a lo lang ta a, kan han en a, film kan en hmuhnawm lai tak maiin fakna an rawn ni tlat mai a, a ngeiawm thei khawp a, nula nalh deuh, sam nalh deuh, sam ngil deuh kha a rawn kal zat zat mai a, rawn kal zat zat tlat siar. An han keu chiang chu lu phut hi lo awm hrut mai a, a nalh reuh teh reng nen khan. Mahse thil eng emawni khan hnawih phuan a, an rawn ti lang leh chu an han keu leh lu phut reng reng a lo awm tawh lo a. Chuan a rawn tle sat tikhan a rawn de chhiai chhiai tawh mai a. Chumi zawh chiah rawn sawi chu Sampu ngan a ti nghal a. Engatia kha nula nalh deuh khan a rawn tih tir a nih chuan Sampu a rawn fak hi lo ni, a sambu hmang khan, a sam hmang khan Sampu a lo fak a. Tichuan fakna chi hrang hrang a lo awm a, a awm zel a, chi hrang hrang tam tak a awm a. Pachak deuh mai kha a rawn lang a, chu pachak deuh mai chuan thil an chawi dawn a, chawi zo ta reng reng lo mai a, thil zang te kha a chawi dawn a, chawi zo ta reng reng lo mai a, bubble gum a va thial a, an thial meuh kha chuan an chawi zo leh mai a, engati nge kha fakna kha kan tih kan tih chuan, an siam kan tih chuan. Lei duhna rilru pawh nei lem lo, lei tumna rilru pawh nei lem lo ten an lei duh theih nan kha fakna kha an siam ta a ni. Tunah pawh fakna kan hmu atang hian vanso technocraft han tih vel te he maw fakna hi tam em em mai a, chung vel avang chuan hmana kan duh ngai loh pawh kan thinlungin a lo duh thar a, hmana kan it ngai loh kha pawh kan thinlungin a lo it thar a. Fakna tih awmzia chu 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 ni mai a, Duhna rilru pawh nei lem lo ten an duhna thinlung an lo neih tharna turin fakna an siam thin a ni. Chutiang bawkin he chhandam taksa hi Pathian chuan, Tirhkoh Paula chuan, Keini Krista lo beisei hmasa tawh te hi a ropui fakna kan nihna turin min chhandam a ti ta chat mai a ni. Lalpa chhan ang rawh se. Chumi awmzia chu he chhandam taksa hi engatia leiah a dah kan tih chuan a en apiangin Lalpa an lo chak theih nan, Lalpa an lo duh theih nan, amah lama mi hiptu tur atan hei hi fakna hlawm ni turin Pathian a dah a ni. Hmun thenkhatah pawh hian ka sawi nasa khawp a, chuvang chuan hei unau duh tak taksa hi enge kan tih chuan lang thei zawng kha a ni mai. Leia la awm zawng hi taksa chu ni mai tian, i thih hma zawng a awm zawng hi taksa chu ni mai tian, tikhan maw tikhan kha kha taksa a ni, taksa dang awm lo reng reng. Kha kha nia ropui fakna tur tih awmzia chu. Awmzia chu e, i maw hmel lanna tur a ni lo a, an ti teh ang. Rambo hmel lanna tur pawh a ni lo a, Arnold-a hmel lanna tur pawh a ni lo a, Pathian ropui fakna tur a ni. Lalpa chhawn ang rawh se. Chuan hei Pathian ropui fakna tur a ni a, chutianga khawvel mi leh Lalpa chak lo te pawn Lalpa chu an chak theih nan, an hawi theih nan hei hi amah fakna turin a dah hlawm tawp mai a ni. Chuan vawiin hian Mizoram ah hian kan hlam chhe em em chu taksa Pathian thu lam ngai nep a, rilru lam ti chi kan tam tulh tulh a, ram a da za tulh tulh a ni. Nge ka rilru lamah thianghlim tho lo, nge ka rilru lamah ka thinlung lamah chuan a dik tho lo, nge an ti zut zut a. He taksa ngai nge Pathian thu reng reng hi Bible kalh a ni hmiah hmiah. Chuvangin Pathian chuan he chhandam taksa hi a duh a, duh lo seng chuan a tidam ngai lo ang. I rilru chauh duh seng chuan i rilru chauh a tidam thin ang. Chuvangin he chhandam taksa hi a duh a, a ropui fak nan a duh avangin leiah hian a dah tlat a ni. Chuan taksa lam ngai nep a, rilru lam ti chi kan tam em em mai hi vawinia kan ram ringtu nun pawh a bawh a bawlhhlawhna a ni a, a tenawmna a ni a. Tuman Lalpa an chak loh phahna chhan chu e, i rilru vang a ni lo, i taksa awm dan vang a nih kha. Vawiin ni a ring lo mi ten kan Pathian an sawi chhiat chhan chu e, kan rilru vang a ni lo, kan taksa vang a ni zawk. Kan taksa awm dan avang a ni zawk. Chuvangin tuman kan rilru an hmu thei si lo a, kan taksa bak an hmu thei lo a. Chu an hmuh theih kan taksa chu Lalpan a ropui tan lan nan a duh tlat a ni. Chuvangin chu chhandam taksa chu Pathian a dah a dah chungnung em em a, a dah ropui em em a. Chuvangin Lal Isua chuan ti hian a rawn ti ta a, Chanchin tha Mathai ziak kan chherah chuan chi leh eng chungchang a rawn tehkhin ta a. Lei chi in ni e, chi hi a dak tawh chuan tui nge tih al leh ang? Mihringte rah mai mai tur lo chu. A dak hnuah chuan mihringte rah mai maiah chauh lo chuan eng atan mah tlak tlai lo a ti. Lei chi in ni he chi hi a dak tawh chuan a tih chhan chu chi alna nei tawh lo hi Lal Isua nen nge teh khing an tih chuan maw chhandam tawh an taksa Lalpana chan si lo te ni. Chhandamna chu i chiang a, i taksa Lalpana chan si loh chuan unau dak eng atan mah tlak tlaina kan nei lo tlat a ni. Chuvangin chi da tawngin a rawn sawi a nih chu. Chhandamna i hrefiah lo a ni lo a, kan hrefiah lo a ni lo a, he taksa hi Lalpana chang lo a. Chhandam tawh an taksa Lalpana chan si lo te nia hemi chi da tawh a sawi hi. Chuan eng atan mah tlak tlai lo a ti tawp mai a ni. A dawt leh chuan a rawn sawi a, Khawvel eng in ni e, tlang chhip a khaw awm chu thuh ruk thei a ni lo a ti. A awmzia chu maw? I taksa hi Pathiain a chang a nih chuan e, tuman an hai lo vang tia en mai hian a chang nge chang lo chu maw tia en mai hian an hai lo ang. Nangin chang lo min tih pawh ni chuang lo tih pawh ni chuang lo. Miin a chang an ti tur a ni. I taksa hi Pathianin a chang an ti tur a ni. A thu ruk thei lo. Chan leh chan loh chu lang tlat. Chuvangin tlang chhip a khawm chu thu ruk thei lo a, mi inkhawn var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo, a dahna turah an dah thin a ni zawk. Chutichuan. Kil tina mite en thin ang bawk hian chuti chuan in thil tih that te an hmu ang a, in pa vana mi chu an chawi mawi thei ang a ti ta a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Lalpa chawi mawi ve se aw, mi hla te heng ho hian Pathian rawn hnaih ve se aw kan duh chuan maw hetah hian Pathian duh zawng an hmu tur a ni tlat a ni. I thil tih that an hmu tur a ni tlat a ni. Anmahni ai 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 phakar chuan e inkhawm an chak lo zo vek a nih kha. A inkhawm taima ma kha, a kohhran ngai pawimawh mawh kha, a zing tawngta inkhawm kal peih peih kha a phun chiar leh thenawm hrehawm i ni tlat a. Tumah Lalpa ram an hawi thei lo a nih kha. Ka thin a rim lo nia. West Phai rawng kan bawl tum khan pa pakhat chuan ngawi teh a hnuk ti awlh ulh zawng a mittui pawt chhuak zawng ten sawi ve chhin teh min tia kan tum alawm le a va har chiang ka talent lo lam ka ka awt thin a mi tiang tiang ti thiam ho hi. Kan ti ve a, keimah kan hnuk a ulh der mai bawk si lo a, mahse kan tawngtai vel kan hnuk ulh ang deuh a lan kha a ngai bawk si. A va har e aw ka ti ka ti thei ve lo. Keini thusawi ve che hnuk ulh a lawi hi an awm lo, an meng kawk kawk mai ni. Buai thlak khawp mai a. Mahse i lawm avanga i tahna tur chu thu i awiah chiah a niang. I awih hma chuanin i mittui a tla lo khawp ang. I awih hun hunah i thinlung lawmin a khat ang a, tichuan i mittui chu tla mai ang. Chuvangin vawinia pawh hian chutichuan in thil tih that te an hmu ang a, in pa vana mi an chawi mawi thei ang. Thil tih a ti. Sawi ni lovin maw? Sawi ni lo, thil tih a nih chu. I thil tih kha an hmu ang a, tichuan miin Pathian an chawi mawi dawn alawm. Lalpa lam an hawi dawn alawm. Chuvai tun Kanaan ram Pathian thu serhtan tum hnihna Pathian thu kan tih chu taksa a ram lak tih hi ni tlat a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Taksa chezia leh awm dan hmanga ram lak hi serhtan tum hnihna malsawm vawi hnihna chu a ni. He taksa awm dan hmanga ram lak hi. Chuvangin kan thil tih, thil tih hmanga Lalpa ram lak hun a ni a. In thil tih that te an hmuh hunah Pathian an chawimawi thei ang a ti chauh. Kan thil tih an hmuh hunah chauh a ni tlat a ni. An hmu lo em alawm. Tui rawn haw se duh am am ah kan tang a, kan ti teh ang. Kei chu a dik tak chuan e, mahni veng chhunga thusawi hi hrehawmna chu mi va hre sa a sawi ah hian min ngai deuh vek zel a. Veng danga kan sawi dan vek a nih hi aw. A mi rawn ti bik kha min hre reng a, kha mi min hre reng chung khan a rawn ti lui a, rawn ti zek zel mai a. Zawl nei mahni khaw lamah chawimawiin awm ngai lo tih pawh hei hi nia chhan chu. A chhan chu thu an sawi dek dek ila, Pathian thu atang pawn sawi mah ila, he mi rawn ti bik. Min hre kar alawm kan chhungkua pawh hre vek a, a rawn ti deuh kher a nih kha. Mi rawn tai deuh kher a nih kha an lo ti zel a, veng dangah chuan a ni ve lo a, venah chuan kan sawi pup mai a tumah kan hre lo a, an ni pawn min hre mumal lo a, tuna kan sawi ang chiah chiah kha nia kan sawi ni. E a ni maw? Thlarau atangin Lalpan a hmuh fiah tir hle mai an lo ti zek mai a, a tha phian mai a, mahni veng chhungah ve thung erawh chuanin Thusawi te hi huai a har a si. Kei chu kan kohhran lam hruaitute pawhin ka dem miah lo. Thu te hi huai takin sawi ro tih ngawt thei ni lo. Han sawi tak tak teh se in ngei deuh thu mai ang. Chuvain a tawk a fang kha hriat ve ngai a ni. Mi ngei lohna tur tawk kha sawi thiam ve ngai a ni. A ni tak tak a si. Han ti han ding dawn mah ti nang pawh, nangmah pawh han ding dawn la maw han sawi tak tak teh. Rawngbawlna tak tak han chelh dawn la, Pathian thui a nih ang hian sawi tak tak la, an ngei deuh thuap mai ang che. He min sawi chhan, min hre reng a, mahni ah pawh kan kawmthlang a, tia ka ti lai a rawn hmu a, kha mi beh chhan khan a rawn sawi nih kha, an rawn ti tawh mai thin sia, buaithlak deuh a nia. Tunah pawhin Pathian thu kan sawi mai a ni. Tui dawh chungchangah pawh kan veng chauh kan buai lo, veng dang pawh an buai ve bawk a ni. In thil tih that te an hmu ang. E hetiang nun hi ka awt ve a ni. An rawn tiang Lalpa lam a rawn hawi dawn lo. Chuti ni lo a e teh u. Mahni in thli pawh mahni tui luan kawr leh ek ek thli leh thil thli zawng zawng paihna pawh thenawm te ina thenawm te rama luan luh tir hram duh chung chuan e ram kan la thei lo a ni. Rawngbawlna huang chhungah intai reng leh inseh tawn bup bup reng chunga e mi hla te kan sawm hi e a harsa deuh a ni. Mi hla te inkhawm tura kan sawm hi e kan tawngtai pawh hi a harsa deuh a ni. Hei keini committee kan awm lem lo a, saw lam chhim lam ah hmar lam deuh ah sawn veng pakhat an sawi ah phei chuanin committee a a thu put luh hi a tlang loh chuan a ti tau zel an thiam khati chi te khan an nia chuti chung a inkhawm duh lo zel an ti. Chuti chung chuan mi hla te khan han vei nia, awi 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 a va har awm e. Chuvangin Lalpa lam mi ten an hawi theih tur chuan eng dang mah ni lovin, sawi ni lovin he taksa thil tih hmang hian kan hruai dawn a ni tlat a ni. Lalpa chu ropui rawh se. He taksa awm dan hi an rawn en ang a. He taksa thil tih hi an rawn en ang a, tichuan Lalpa lam a hruai chauh ang. Anni aia i fel zia an hmuh hunah, anni aia i zaidam zia an hmuh hunah, anni aia dikna i duh zia an hmuh hunah, anni aia i fel zia an hmuh hunah. Anni aia i dak theih loh zia an hriat hunah an ti zel teh ang. Anni aia i phakar lo zia an hriat hunah anni aia ti zel teh ang. I khawvel mi loh zia an hriat hunah i hruai thei chauh. Hei chu en teh u, hei zai huho a zai deuh dual dual hi tunlai chuan tam em em mai a, demand channel ah pawh. Thil kan en ta a. Love song satute leh Pathian la satute kha an rawn zai ho ta a ni. Hla pakhatah khan eng hla nge ka hre chiah ta lo a. An hriat hran loh reng reng nia mawle. An nungchang leh an awm danah khan maw an che ziah khan an incheina ah pawh ni thei an hriat hran loh reng. Engtin tak chuan awm dawn ang i maw? A ti mai a. Chuti chung chuan chawhmei tawngtai te kan la bei ve bawk a nia. Puar deuhin tawngtai law law zawk ila fuh zawk lo maw ka ti a ni. Ka ti ang ai kha chuan. Chuvangin sawi aiin thil tiin mi a hneh zawk, a hneh rang zawk a, a hneh rang zawk vek. Vawinia pawh hian chutiang chuan ti ve rawh, ti ve rawh tia inhrilh ai chuan maw, hei kei pawn ka tih hi ka tih dan ang hian rawn ti rawh tih hi rawngbawl a dik tak chu ni zawk a ni. Chuan tirhkoh Paula chuan ka tih angin tih theihna turin ka tih hmuh che u a ti nalh nalh zel a, Lal Isua pawn a ti zel ang. Zirtirte ke a sil lai pawh khan a sawi a sawi a sawi ber chu, Hei hi maw, hetiang ang ka tih ang hi in rawn tih ve theih nan ka tih hmuh cheu ni, ka thih hnuah pawh, ka awm loh hnuah pawh in rawn tih zel turin ka tih hmuh cheu a ni a ti. Chuvangin rawngbawlna tak tak chu ka tih angin rawn ti rawh u, ka awm dan angin rawn awm rawh u tih hi rawngbawlna chu a ni. Mahse kei hi chu thusawitu piang hian a thusawitu lam hi chu min en lo ula en an ti tue kan en ang le hnung lam kan hawi thup dawn a ni nang lo chu en tur a awm lo reng nang leh kei lo chu en tur kan awm lo reng reng. Zaina ka thusawi tur hi ka rilru a luah khat em em a, mahse sawitu lam hi chu engmah ka ni lo, min en lo ula, ka thusawi tur hi rilru leh ti tak zet in lo ngaithla ula. Awi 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 a kawng hi bo mai ka ti a ni, min en rawh u tih tur a ni. Ka awm dan la tu te ni rawh u tih chat chat hi rawngbawlna chu ni tlat a ni. Mi zirtu te ni rawh u an ti chat chat tirhkoh pawl te chuan ka tih dan ang hian rawn ti rawh u, ka awm dan ang hian rawn awm rawh u an ti chat chat zel a ni. A nih leh i awm dan ang vek hian awm ta ila engtia kan awm ang? Kan kohhran hi kan bo awm mip mip kan nawi ngawt ang. I awm dan ang vek hian awm ta ila kan luhlul hlawm ngawt ang. Engtin tak chuan awm ang maw? Chuvangin rawngbawlna chu hei hian a ti anga a tiin a tih buk tur a ni a, a ni zel tak tak. Sawi ai chuan thil tih in ram a la chak zawk tlat a ni. Enteh u, tunah pawh hian kan incheina tih danglam chhan pawh hi eng dang mah a ni lo, sawi a ni lo, hmuh a ni zawk. Enteh, i sam khan tisen ve chhin teh, kan thiannu pawn ka tisen a ti, ka tisen a tia maw, ka inhmeh lutuk a tia. I ti sen ve rawh. Ai ka duh lo a ti nghal mai ang. Hei kei pawn ka ti sen a maw i tih chuan a duh ve nghal mai ang. Nangmahni tih miah lo a mi kha ti tura i tih chuan a hlawhtling ngai lo ang. I tih ngei kha, i awm dan ngei kha awm rawh i tih hunah a hlawhtling zel che ang. Chuvangin sawi ai chuan maw a hmu a hmuh hian a chiang zawk. Hlai khuan King Cobra an that a, ka la awih chiah lo. I zu kal anga i zu hmu chiah ngaih awih awi ang. Sawi ai chuan kan hmuh zel hian thinlung a hneh zel. Chuvain vawiin ah pawh hian Mizoramah hian sawi thei ni lovin ti thei kan mamawh a ni. Tunah pawhin a Jubilee Kohhran bikah pawhin hei a sawi zawngah chuan kan sawi thei thup tawh. Mahse tih hmuhtu tur kan awm lo a ni. Chuan in thil tih that te hnuangah in pa vana min chawi mawi thei ang a ti chat chat a. Awmzia chu a sawi lampang hi chu kan thei kan um zui lem lo. Awmzia chu mi veng ka sawi dan tho ni ta sela min hrethiam ula. Zaikhawm tur tih thahnem ngai taka puanga zaikhawm chuang lo thei awm ve thei a nia. In hmangaih tawn tur tih sawi reng sia ngei nei ruk tan thei awm ve thei a nia. Chuvain a sawitu ni loin a titu kan mamawh a ni. Chu kan tih chuan min an hmu anga Lalpa'n chawimawi thei ang. Tin, a hrim hrim thuah a taksa seng so lo thlarau lam tan Pathian lam thilah pawh ni reng reng sela, hemi a taksa inseng so lo zawng a hahdam zawng zela thlarau lam nun hi kan kalpui chuan kan chhe tulh tulh ang. Ka ti tak tak. Kan tawngtai te kan va han that chhe tak e aw! That chhe tak ka ni. Bible a tawngtaina han en ila, tichuan Lal Isua ngei pawh chu a tisa put lai nih te chuan amah chhandam theitu hnenah chuan nasa taka a van sir uar thiam lo. Nasa taka au leh mittui tla in an ti a. A aw pawh chhang vek ang chu. Nasa taka han tawngtai chu i ti ngai miah lo. Ka thiam lo, ka ti tak tak thei lo. Kei chu ka rilru tak tak ka pe thei lo. Tawngtai rin vak vak hian min ti a, Ngawi rawh, ngawi rawh, i ti ngai lo em a nih kha. Kan tih ngai lo hi kan thiam ngai lo. Enge thiam i nei, i tih ngai lo. Kekawr hak tak ngial pawh i thiam miah lo, i nu ten an hak tir char char che. Silipar bun pawh i thiam hlei thei kha, naupang te pawh i maw silipar an bun tila ding lam leh vei lam han zin zir tila, umm bun rawh le mate mate te vei lam an rawlh leh hram che. Thiam a lo hi kan lo nei tak tak lo. Kei pawh tawngtai rina Pathian au a tia theih pa tawp a rilru leh tak chuan au hi ka thiam ngai hlei nen mahse kan ti ngula kan thiam mai ti kha. A that chhe zawng leh a hun leh hmun chu awm e. Chu thu hran ni rawh se. Biakinn luh tir a Hallelujah va ti nghal vak tur phei chu ni chuang lo a nih phei chu. A hun leh hmun a zir a, insenso a insenso lampang hrim hrim, he taksa insengso zawng lampang hrim hrim hi haw u, he lamah hian i harh bel ang u ka ti a nih chu. Kan harh tawhna a ri lo a tawngtai tih te kha chu a zawi te tawngtai chu kan harhna pangngai a ni e, ha kalsan chuang lovin i bel ang u kan ti nih chu. Tawngtai reng reng ni se mi an tawngtai a, Lalpa kan Pathian vawiin ah ni le ngin min ven avang leh zanah Kohhran hote inkhawmna hun tha tak min pek avangin lawmthu kan hrilh a che an tih lai khan Amen lo tih ve mai awm kha kan that che khawp a. Humm. Humm tih hi awm a mawni Bible ah hian ka ti a. Amen han ti ha har lo teh reng. I hnathawh ropui tak min hmuh tir avangin lawmthu kan hrilh a che. Humm kan va han that che tak em. Humm humm. Tu tih chhuah nge mani ka ti hi. Amen lo tih ve mai awm kha ania maw? Hum tih leh hum hum han tih kha Amen han tih leh hum han tih kha a hahthlak deuh vak kha awmin ka hre chuang lo a. Chu hete taksa hlamchhiah zawnga kan kal rera chuan en teh mah u, tun hma pawn taksa ngainep zawng Pathian thua kal hi an tam tawh, kal sual an tam mai. Thinlung lam a nia en zawk ni. Chuvain pawn lam te zawng mipat leh mipat hmeichhiatna inngaihna pawh leitlang leh leitlang innawk mai mai a lawm an tia. Kan thinlung erawh thianghlim an ti tlat thung a. Chutiang eh chuan kan danglamna i awm mang lo reng reng. Chuvangin vawinia hian thil tiin thil tiin ram kan la dawn a ni ber a. Tunah pawh a dik tak chuan e i sawi vak vak ai chuan e taksa lampang te inseng so hnem ila kan kan hui hnem daih zawk ang. Lam te hi han tam ta ilang chuan e kan hui deuh vek mai ang. A hahdam zawng leh keimahni duh loh zawng thil hi kan tan thiam ran hlawm mai a. A Bible chang beh chhan tur hi kan hre ran mai a. Kei pawhin hnial hrat ve ka nia Pathian thuan nana chuan a hnial zawngah chuan e ka dang miah lo vang. Beh chhan tur chu e ka nei ve teuh. Ka ngawih pawhin ka dang chuang ngai lo. Ka sawi hi Pathian thu a awm em tih hi ka chiang thin. Ka chian a ngai. Ka chian tawh chuan ka hnial thei tur a ni. Chuvain vawinia pawhin a taksa inthlah dah zawngin taksa inseng so lo zelin kan harh a. Han sawi dek dek ila mahni inthiam chawpin Bible nen behchhanin kan tang zut zut a, kan che lek lek tawh a ni. Chuvain taksa hi Lalpan anga amah a ngai pawimawh em em a. Philippi bung thum chang 20 pakhatah chuan, A ringtu taksa chu Krista taksa ropui anga rop anga awm tura siam that a duh a ti hmak mai a ni. Lalpa chu ropui rawh se. I rilru kha a ni lo a nia aw, i taksa kha a ni zawk siam that a duh chu. A siamtu, a siamtu Krista taksa ropui anga he taksa hi siam a duh tlat a ni. Chuvai Korinth thawnkhat bung 12 chang 27 chuan, Chutichuan nangni ho hi Krista taksa chu in ni a, a ti. Hemi kan ka dawn tirah phei chuan a ropui ka ti khawp a. Nangni ho hi Krista taksa min an ti mai chu. Darthlalangah ka in en vat a, Lalpa taksa i va nei che ve ka ti nghal. Enteh kan chhiat kan chhiat ve hlawm teh reng nen hian ka taksa te in ni e min la ti a nih chu a va ropui em. Lalpa sawi rawh se. Chhandam i nih tawh chuan e, chhandam i nih hma i sual ser nangmah taksa awm zawng zawng pawh kha awm vek mahse, Lalpa ta i nih tawh chuan a taksa i ni tho a ni. A va ropui em tiraw? Taksa ah sual ser eng anga tam pawh awm mah ila, a chhandamna ka changtu kan nih chuan ka taksa min ti tlat a ni. Lalpa chu ropui rawh se. En deuh hei Lalpa taksa hei. Hei! A va ropui e! Lalpa, hetai chuan i nei kiar deuh ni maw? Then chu nei cher deuh a. Krista ka ni e ka ti lo. A aiawh taksa a ni tlat a ni. Chuvai nangni ho hi Krista taksa chu in ni a, Lal Isua a ban phar a nih dawn chuan nangmah kha i ban phar a ngai a ni. Lal Isua a inpe nih chuan nangmah kha inpek a ngai a ni. Chuvai nang lio Krista taksa chu in ni a, a ti ta ngat ngat. Lalpa taksa i van duh che em aw? Pathian fapa ve deuh chu eh khai, Jubilee ho chu hmel che mai ka duh lo ka taksa tan te hi mi rawn ti se a awm ang a. Hmaraw sap ho chauh ka duh. Chutah pawh film star hmel tha tha chauh hi ka taksa tan ka duh rawn ti mai se. A buai thlak ngawt ang. Ti hian hmel sawi bi bei te, a rual lo nei nawi te ho hi, hnar ko vang har mai ho hi ka taksa min la rawn tin thei a nia. A va ropui em tawh. Chuvain vawinia hian Pathian hian he khawvelah hian chanchin tha hril dawn mahsela he taksa lo hi chu taksa dang a nei ta lo a, he aw ka lo hi chu aw ka dang a nei tawh lo va, a thatna pawh puang dawn sela he taksa hmang hian puan a duh tlat a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Krista taksa a nih kha. Chuai Chronicles ah chuan tin a rawn ti ta a, ka hming pu ka mite chuan a rawn ti ta ngat. He taksa hian Lalpa hming a pu tlat a ni. A pu tlat. He taksa hian, he chhandam taksa hian a awm dan a dik loh chuan Lalpa hming a pu miau mai sia, miin Lalpa an sawi chhe daih dawn hi lo ni a. Mahse he chhandam Pathian nung ringtu hian thil tha a tia midang aia that chuan tu dang mah an chawimawi lo ang, Lalpa an chawimawi dawn a ni. Lalpa chu ropui rawh se, Lalpa hming a pu tlat tawh hei hian. Chuvain rawng kan bawlna ah pawhin boruak kan that deuh hian Sawmthara chu van ropui em aw min ti ngai lo, Lalpa va ropui em an ti daih a ni. Chuvangin ringtu thil tih that chuan Lalpa hming a pu zel a, a put zel avangin vawinia hian kan Pathian hnen lamah mite hawi tirtu chuan he taksa thil tih hi a pawimawh tlat a ni. I taksa kha Lalpan a duh a ni. Chuvangin thuthlung thar pawh i taksa hun tih la kan sawi sual awm lo ve. Hebraiah khan tirhkoh pawla chuan tirhkoh pawla kan ti a, a ziak tupa i tirhkoh pawla nih ngei chu an ring deuh a tih chauh a ni. Hebrai ziaktu hi. Thenin Luka an ti thul a, Hebrai bung sawm kan chhiarah khan tin a rawn ti ta a, Thuthlung lui hun leh Lal Isua Krista inhlanna a rawn tehkhin ta a. Chutah tehkhinah chuan bawngte leh bawngpate leh kel kelte thisen chuan sualte tihbo tihbo theih rual a ni si lo. Chutichuan khawvela lo a luh laiin inthawina leh thil hlan i duh lo va. Ka tan taksa mi buatsaih sak ta zawk a tiin inthawina thar chu Lalpan rawn sawi ta a. Thuthlung luiah chuan unau duh tak te u, Lal mi in an sualna, Pathian hmaah sual thawina sual thupha chawina an hlan dawn reng rengin anmahni taksa ni lovin Beram te bawng te kel pa te an hlan a, chu pawh chu Lalpan a lo pawm thin a, mahse chu chuan sual ti bo thei rual a ni si lo a ti. Chuti chuan inthawina leh thil hlan te duh lovin ka tan taksa min buatsaih sak ta zawk a, a ti. Thuthlung luiah chuan Beram te bawng pa te kel te an hlan laiin chu hlan chu thil hlan chuan eng sual mah tih boral theih loh avangin Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni sela thlun nawn a ngai lo tur Hebrai bung riat chang sawma chuvain mahni te min engin ka sawi a ni ka thuthlungah chuan awm reng si lo va chuvain thuthlung thar ka siam a chu ka thuthlung thar siam turah chuan a rawn ti ta ngat mai a. Lalpa chuan Beram leh Bawngpa leh Kel te inthawina ni tawh lovin inthawina thar taksa hlanna inthawina a rawn siam ta a. Kalvari-ah chuan Lal Isua'n a rilru ni lo, a taksa ngei a hlannaah chuan keini ngei pawh i chhandamin kan lo awm ta a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Chuvangin Bawngpa leh Kel te tisana inthawina ni tawh lovin Taksa hlanna hi inthawina thar chu lo ni ta zawk a, chuan unau nu tak bawngpa leh kelpa te thisen leh khang te kha hlan tawh tur ni lovin. Inthawina nung leh thianghlim chu eng dang mah ni tawh lovin, chutichuan unaute u, Rom bung sawm pahniha Pathian khawngaihna avangin inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtla ni turin Beram te inhlanah ka ngen a che u ti lo, i taksa kha inhlanah ngen ta zawk che a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Chu taksa Lalpa duh zawnga awm tura hlanna ah chuan inthawina a lo famkim ta lo ni a. Chuvangin unau duh tak teuh en teuh, thuthlung hlui hun ang kha ni se mi rethei leh hausa kar chu hlang ngawt ang. Thuthlung hluiah kha chuan e, Beram te bawng pa te, kel pa te an hlan thin a, a nei lo deuhin bawng pa aiah thu ro te an rawn keng a, a zahthlak dan tur chu maw? Awmzia chu thlai thar thawh lawmah mi in mai an tel lian pui pui leh tikhawn mai rah lian pui pui rawn khai phei a, anin a nei ve chhun bekang a rawn keng a tih ka hmuh sin an lo tehkhin na ni chu a chu ringawt pawh chu hrehawm asin thuthlung hlui hunah pawn e teh neih in an loh hrim hrim hi hrehawm. An zah kan sang ang dawn e. Pheikhawk ringawt pawh e thiante nen nei an loh chuan e nula han rim ila a nuam lo. Thutthleng hnuai kan rawl kan rawl mai ni. Neiin an loh hrim hrim chu hrehawm mak tak a ni. Nalh zawk pawh ni se a man a tlawm zawk miau chuan e kawr te a man in han hah han ha mai la nalh zawk pawh ni se a man a tlawm miau chuan maw a man tlawmna kan hre ru kar mai a a thing deuh riau nen kan hriat tlat mai ni. A nuam lo a nia. Chuvangin nei inthlauh tuk chuan thinlung pawh thuhmun thei lo a. Thuthlung lui a inthawina ah pawh khan engtiah Solomona te khan a inthawina dan a ropui sin. A inthawina vawi khat an Beram pa nuai hnih, sing hnih leh sang sarih te an hlan a nia. E turu tak a ni. Han hlan ve dawn teh Beram pa sing hnih leh sang hnih pakhat pawh i nei mi. Chuvai thuthlung tha thuthlung hlui inthawina ah khan mi rethei leh hausa kar hi a hla em em mai a. Beram pa te bawng pa te nei ve lovin chawng zawng te an keng a, thu ro te an keng a, an awm lo tur dan chu mi rethei leh mi hausa inkar a zau em em mai a, hrehawm bawk hlawm. Mahse unau duh tak, thuthlung thar inthawina ah chuan Beram pa te, kel pa te, bawng pa te thisen ni lovin inthawina nung leh thianghlim chu unau duh tak tu pawhin an neih vek. He taksa hlanna inthawina thar chu lo ni ta a, chuvang unau duh tak te u, taksa inhlan turin Lalpa chuan min sawm ta a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Chu taksa chu tumah nei lo an lo awm tawh lo va, an lo nei vek tawh hi lo ni a. Mi rethei pawn a lo nei a, hausa pawn a lo nei a, mi ang mang lo pawn a lo nei a, Pitar te pawn a lo nei ve a, putar te pawh khan a lo nei ve a, naupang te reuh te pawn a lo nei ve a, tlangval pawn a lo nei a, nei lo a awm thei ta lo. Taksa hlan hi inthawina thar chu lo ni ta zawk a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Chuvan inthawina thar chu eng dang mah ni lovin taksa Pathian duh zawnga inhlan hi a ni. Awm tura i awm tura hlan hi a ni. Chu i neih chhun chu dil che. En teh. Aw, inthawina nung ni turin nitin buhfai bek nga rawn hlan rawh ti se i buai ngawt ang. I taksa te khan i hlan rawh tih chu. In taksa chu in hlanah ka ngeina cho ti tawp mai ni. Hlan enge hlan? Hlan. Inhlan a nih tawh chuan e, inhlan, inpe a nih tawh chuan e. A petu in a hlan tu in thu nei tawh ngai lo entir nan hei inneihna te awm ta, inneihna ah KTP in aw umm kha ke Pu Eddie te inneih ah pawh kan kan hlan kha thil pek kan han hlan ta aw hei ke Jubilee Branch KTP in hei hi inneih lawmpui nan kan hlan a che u kan ti a, kan va hlan tawh chuan an mahni an duh thu an duh duh in an ti thei. Hei kha kha. Bang kilah tar ngei ngei lo aw, kan va ti ngawt thei lo. Kan hlan tawh chuan an mah kan hlan te khan an thu thun an ti thei a ni. Taksa in hlan tihah pawh Lalpa hnenah kan hlan tawh chuan kan thu tawh lo va. Kan hlan Lalpa chauh a thu tawh a ni. Lalpa chu ropui rawh se. Keini chu maw Lalpa ka inpum pek e tih hi mahni thu ding an la awm char char a ni. A buaithlak zia chu. I hlan tawh chuan i tai ni tawh lo a nia aw. I thu tawh lo a nia aw. Chuvain chu taksa chu Lalpan a dah pawimawh em em a, inhlanah ka ngen a che u a ti. Aw, rawngbawltu inhlan tharna ah pawhin alawm a inhlan thar ve a, a that tho a that. Kumin chhuak kan rawngbawltu turte inhlan tharna kan nei anga rawn ding chhuak sela kan lam apiang te. Umm, puitling Sunday School zirtirtu tur te, a pu chu mi kha mi, pi chu mi kha mi, lo ding sela, heng te hi kumina kan rawngbawltu neih thar tur te chu ni a, Lalpa venhimna leh awmpuina duam tak an chan theih nan kan hlan thar e, thu ru le a ho e. Rawngbawltu in hlan thar tur chu engtiang in hlan thar ang? Lalpa he ka kut hi. I duh zawng chauh a awm turin i hnenah ka hlan a che. Ka lei hi, hei hi dawt te sawi tawh lo turin rawngbawlpui te rel tawh lo turin, phakar tawh lo turin, duham tawh lo turin, i thu ang chauh a awm turin ka rawn hlan a che. Ka ke hi i thu thuam turin ka rawn hlan a che. Chu chu inhlan tharna tur a ni tlat a ni. Keini rawngbawltu inhlan thar dan hi chu a tha lo pawh ka ti chuang lo a, a la tha zel a, tih pawh la tih zel tur a ni a. Umm, Senior Department zirtirtu tur te lo ding sela a rawn ding a, lawmawm hle mai thu ru le tih leh ringawt. Kan inhlan thar dan hi In taksa chu inhlan ah ngen a che. I taksa kha Lalpan inhlan ah ngen che a ni. Hlan rawh, aman i tan a taksa a hlan tawh che a. A petu taksa hlan hlan ral vek tu tan han i taksa hlan ve rawh le. Chuvangin thuthlung a tawp khan han kan sawi duh chu thuthlung hluiah chuan Davida chuan Israel te zingah hripui a rawn tla a rawn len khan hripui a rawn len khan a mang ang em em mai a. Chutah chuan A va kal ta a, Nasser hnenah a va kal a, Hruih leh Sebawng a va lei ta a. Tah chuan chu a neitupa chuan, Ka pu, lal i ni bawk a, lei suh, a pekin ka pe ang che, an ti a. Davida chuan, Ni lo ve, a thlawnin engmah lovin engmah ka la lo ang. A man neiin inseng so lovin Lalpa hmaah haral thil an ka hlan lo ang, a ti ta. A leiin a lei ta a, Hruih leh Sebawng chu. Chu inseng so Lalpa hmaa halral thil hlan a hlan ve leh ah chuan Israel rama hripui chu kiang ta a ni, a ti. Lalpa chu ropui rawh se. Vawiini ah pawh hian thuthlung hlui ah pawh khan Pathian hmaa inthawina hlan tur hian e inseng so lo chuan an duh lo ang hian khami let chiah khan nasa takin beram te an seng so a, kel te an seng so a, nasa takin bawngpa te an seng so ang khan chumi aiah taksa hi lo lan tur a ni ta a, taksa hi nasa taka seng so tur a ni ta a ni. Lalpa chu ropui rawh se. I taksa kha nasa takin seng so la, hripui a kiam ve ang. Lalpa ropui rawh se. Kha i natna beng vawn a chuti kha ti damdawi e ngai zia hawi ka ti sen a lo sang chumi ka ei vang chu ni i ti tih kha e eng dang vang mah ni lo i seng so tlem em a ni. Chuvangin thuthlung luia Beram pa te nasa taka an seng so ang khan chumi let chiah chuan inthawina tharah taksa nasa taka sen so hi inthawina thar chu a lo ni ta a ni. I seng so lo em a i hrisel thei lo a nih kha. Hripui a kiam ta a ni. In taksa inhlanah ka ngen che u. Pathian a thungal min sawmsak rawh se.